Aw hei vawiin chu helai hmuna Kristian te biakin danglam tak mai Shrine of the Infant Jesus tih a ni a, Isua naupan lai hmaicham tihna a ni mai ang chu. Chumi hmun chu fang turin hei ka kal mek a, a hmun hi ah helai atang hian tlemin a hlat deuh vangin auto rickshaw in kal a ngai a, helai hmun hi a dangdai em em a, a chhungah hian Isua naupan lai lim te awmin chung te hmang chuan chibai an buk a, an sakhaw biak dan a dik em tih lampang kha chu engpawh lo ni ta se helai hmun hi a dangdai leh ah tourist ten an tlawh nasat thin avangin kei pawhin a chhung awm dan te enge a an tiin vawiin ni ah hian tlawh ve hrim hrim ka duh a chulai chuanin hei kan kal dawn a ni a. A chhungah te pawh hian thlen theih a ni a, mite an thleng thin a, tiang chuan nuam deuhin a chhung hi an siam a, chu chu vawinia kan han fang ho dawn a ni. A pawn lam chu tihianin Mizorama kan chei deuh ṭup ang chi khan an chei lutuk lo a, amaherawhchu a chhung saw chu a cool nawm hmel khawp mai a, a pawnah hian ṭhutna an dah tar phei vek a. Chuan zingkarah daruk vel atangin tlai hmunah hian inkhawmna an nei ve thin a, chuan Sunday ah te an inkhawm bawk a, an Sunday inkhawm te hi live in an pe chhuak ve thin. YouTube video te an nei bawk a, Shrine of the Infant Jesus. Hei hi an biakin chhung kha a ni a, engtin nge chhung hi awm a in en ve dawn chin reng reng teh ang. Isua naupan lai ang kha tlai hmunah hian an lo siam a hei. He biak buk hi an zah em em a ni ti hian a tlai te pawh hian a lem kha an lo tar a thim deuh hlek a chuanin. Tihian an bangah te hian chi hrang hrang kha hei an an tar a nih hi. A chhung hi a thianghlim a a cool nuam khawp mai. Chuan tlai hianin mass offering an ti a donation box te kha tlai velah hian an dah ve a ni. Chuan helaiah hian donation box dang a awm bawk a a chhung hi hrang hrang atangin a kal kual thei a. An thutthleng tih dan te pawh hi dangdai khawp mai hei an thutthleng hi dup nuam kher lo amaherawhchu thut chu nawm hmel khawp a ni tihian an inkhawm laiin kan awm hman chiah lo a inkhawm loh laiin kan kal a tihian han tawng rin vak kha nuam chiah lo a chhung hi a bangah te hian milem chi hrang hrang hi an tar a Isua tuarna. Ang chi chi hrang hrang te a naupan lai atanga puitlin hnu leh a a thih thleng te pawh a nih hmel e. Helai atanga an tar dan hi helaiah hian a naupan lai deuh te an tar a eh tichuanin helaiah hian an tip an tar phei zel a tikhan he lamah hianin eh enge a a thih hnu te aniang a cross a tuarna ang chi vel te kha an tar bawk a ni. Tlaiah hian computer leh ah keyboard. Bawm te leh microphone te an dah a tichuan hei an tawngtai mawlh mawlh a ni then hi an za em em a. An Pathian biak dan hi Mizorama kan tih dan nen chuan a inang lo nasa hle in ka hria a heng hi. Milem biakna kan tih ang chi hi a ni thei ngem tih te chu rilruah a awm nasa khawp mai a. Hindu te hi an Pathian milim hmaa an kun hian anmahni chuanin milim hi kan be lo a, vana kan Pathian kan biak theihna turin hemi kaltlang hian Kan tawngtai mai zawk a ni an ti a, chutiang chu he mite ngaihdan hi a ni ve tho em? Hindu religion atanga tun hma lo in convert an nih avang tein heng an culture, an hnam ziarang te an la chhawm avangin heng hi. eh an la kalpui nge tih te chu rilru ah a awm a, a mak ang reng khawp mai. Tlai hian bible chhiar theih tur in chhiar mai theih tur leh tawngtaina tur a ni ang chu ding chungin eh ding chunga tawngtai a bible chhiarna tur a tlai chungah hian a light a chhun eng tu tur an dah a chuan hnungah hian bible an han dah bawk a hei hi a chhung awm dan tlangpui kha chu a ni. An siam dan hi a zahawm an siam zahawm thiam khawp mai a light vel te lah hi hei a cool raih mai a enge a mood ah a tawngtai te pawn a mood ah min hruai thei hle dawn niin a hriat a ni a awm dan hi helaiah hian cross lian pui a awm bawk a hei. Dangdai khawp mai he biakin hi. Chuan tunah chuan pawn lam kan en ve leh tawng a, pawn lam awm dan. Helaiah hian parking a awm a, umm tlawh tu dang an neih ve an neih belh ve zel a, an duh piang tan tlawh thei a ni. Hetlai hian Isua lim an lo tar leh a, ah naupang han tlawh pui nan te pawh nuam ngawt ang helai hmun hi. An siam thiam khawp mai thin a, milem siam vel hi chu a hmun hma hi a nuam a ni, thing a tam bawk sia thing hlim hnuaiah te hian. Hei hi biakin hnung lampang kha a ni a chuan hetlai hian hei Isua lim thutthleng an lo thut tir a a chhungah hian pheikhawk luh tur hlih tur a ni hmel a amaherawhchu a huh bawk sia ka phelh lo mai ang hei hi Isua lim a ni a lian khawp mai a lim hi a nuam khawp mai lai hi. En chiang deuh ila kha. Saw lai sawn basketball ground a awm a naupang intih hlimna te a nih hi pilgrim house retreat house an tia hetlai hmun hi chu eh hotel thlen theihna an hmun thianghlim ang kha a awm a lai hian mi in thleng thin a nih hmel e man chawiin maw. Kal kual chhin ila eng nge awm umm campus hi a zau bawk sia nuam lutuk. Chulai chuan kitchen a nia ka inthlahrung deuh amaherawh chu lo lut rawn tia hei kan la kual vel ange an fel khawp mai hei zau tha tak a ni an ruai thehna vel leh eng emaw hun pui deuh a an thil eikhawm na a nih hmel a zau tha khawp mai a. Aw thil min ei tir dawn a nih hmel aw sweet yeah okay aw thank you so much hei hi ei tur thil thlum min lo pe a a tui hmel khawp mai kan ei ang umm thlum tui lutuk dining room hi lian bawk sia chuan helamah hian. An chaw ei hun te helaiah hian a inziahna a awm a. A then chuan te an ei breakfast lunch tih vel te tlai thleng hi kan kal ang a an chhuak leh tawh ang tunah chuan. A hlum khawp mai an thil an thil min pek chu nuam deng deng khawp mai hei a chung hi sang bawk sia. Zau nuam lutuk ah hian thutna a awm a tichuan hei Josepha leh Mary lim bulah Isua umm siam an siam mawi thiam lutuk lung ho te te kha an rem a hnuaiah hian ti hian chuan. An lungrem kan chungah khan hei hi an dah ta a, a hnung pawh saw lungremin a an hual a, a bulah hian hei thing lian deuh a awm bawk a, nuam tak a ni nuam tak. Umm khan kha kha a chhung tlangpui chu ni mai a, aw tikhan kha kha vawiina helai biakin bawr vel kha fan theih chu ni mai se lah ruah sur nasa deuh bawk sia pawn lampang hi han tih vak hi a har lutuk a eh a hmun hi a nuam khawp mai a fai khawp mai bakah an lo serious khawp mai a chhung biakin a kal te pawh enge tikhanin thingthi in an tawngtai a helai hmun luh hi a man hla ka ti khawp mai.